ka SITARI kha Ziaktu kanan lelram chul lova competition voi khat pian ve mana suang to na po in a thlen phak lo zirna in tha chuan ke thingtanga piang le seilian hi kalut ve theidon ti ka shat chuan kalom khop mai aizol kalte hi akhat khop maya kum khat dan chu soilo chang khat lian don kan ni hnu pon chang thlia thamya mo chau ka kal ome chuti khopa khopui nun shelo le latem lo mi thingtlang pa ve mai na Mizoram chunga an soi fo thin college chabira an chal thin campus do thu sam library building teacher engkim mai sil tur omlo khopa an chal zoram thalai rwal zirlai tena lu an chak na chuan admission ti tura tling ve in kalut ve don hi alo ni reng maya khani tluka kalom kha a ombik to lo mai theye du sampo a kan sam phak lo mangram tak nyal po ina a thlen phak lawa chuan zir thei turin achul ti felin zirlai kaloni ve ta reng mai ani khatnia changin chu college chu nuam ka ti in kahlim a ma se kaching bikin in chengai na lo mi ti taka khopui mi te nen chuan kanin thuam na po adang dai mai le keila thingtlang mi ti taka kan nei thaber ang ne na kan chwa ve pun kan moi zo ve lawe moti tur khop hi alo ni a ma se in cheina kha ka kal chana ni lawa le kha zira thiam na nei tura kal ka ni jok ti chu ka in shil non fo thin ti chuan thiam zir na ron chu ka bel ni tin ve a thian te thar tharin kan veng le kan ni na te kan hming te in shil tonin kan in zota kan hlimin kan in po ngal hle mai thian thatak tak mai ka chara anni omlo se ka vo in hun dang hi ka thleng lo mai theye keima anga har sat na nei in kil toi na nei ve ru thau khopui chung mi pathume moti lo chu keima ang thawa thingtlang lama changa pan ve ti anni hloma anni nen chuan department khat ni in ni tin mai chuan hun kan hmang hawa tiffin te pa in tu dang kan ngai bik lo ngai zong lam han bai pui ma han mel kan om hek lawa kan chan ho chuan kan hlim ve mai ani an sak mingero soilana rem phuna kan soilang don nia ngai zong net nei thai boy kan ti ang abial nu hlau mai pakhata oma an in zui ni leng hi ani deuh ber mai ma se tu man ti boya han fiam ena po kan en ngai lo in me ti takin anin kara mangai na om chu kan lom pui zo kani college kan kalna po alore veta a first year kan zo don nai second semester kan ni lai hian kil khata thu kamit latat thin tu hi om ve a makkati in kalu hai ve tamap mai ani chu mi fel tak ni in ka sia a in cheina make up vela po sang lo aru ka kalo du thu sam ve thin ngei mai la no chu ni ngei don hian ka sheta a ani nen chuan in shilo sa po kan ni lawa department khata om ho kan nia chu ta chang chuan ka chung ril chu alwa ta tlata department thil ti ho chang te lo oma engtine motaka kamit le amit a in to sak te chuan ka lai ru in ka chung ril ro lomin anui ver thonga ani nen chuan kanin ho lo ti alang reng mai department khata om ho tanana na chu in hmel shan na alo om ta a sakming ko dan thlengin kan in shedun ve ta ani chu college girls hostel la oma keyero in lo in ka uten nen kan om ho thung ti chuan ani nen chuan sakming te kan in shat sakton hnu chuan in kom chho ve tanin ni tin mai chuan class kal hi ka phur pha ta maya chutia in holem lo taka kan in zui ve zeu hnu chuan tiffin ei ho chang te po kan nei ve ta thina ani ke anga ka om chuan ka hlimin ka lom ru veng thin chutia kan in hmua kan in biaka kan in kom nel chho chan tak fu wang chuan ka ril ru chuan ama lam ngot chu angai twa tamaya atan chuan ka thil nei ka pocket money te ui reng ka nei zo lawa alom lo na siam tu ni mo chu ka hlau ru jok ta a alaka chuan ka do thein atan chuan ka hun hi a in paisa thlap renge moti turin min lo biak chang ti hian biak lo mol ka hlawa ka hun pum hi atan ka peta emoti turin atan engti khun mai po chu uya han in lak ve chu soilo a ole a zon jam te chuan engma ka laka ui phal tur nei zo lowin min lo salbet to hi alo ni reng si atan chuan chhia hlo kor ha khial ka huam ta ni mo ti khopin atan ka hun zong chu ka hlala ni deuh top maya wala hi mangai na a ka wai zo ve ta emni yang le chuti tak maya tlangwal pian thiam narangul sangwa pian po atok chia sakmel po mani to ka tha in ti ve mai swang to na lwa khat zo vek tu wang chuan
chutia in koma in holo taksi ni tin maya kan in ton chinta ka chuan ka chung rila thil om chu a sha thiam ve ngei theina turin ani chu kamit me ro ve fo maya ka chung ril a o chu a zoi lu tuk nge akyang abul hnaya hun ka man chang pon ka chung ril au thom chu a sha patlat thin lawa mi padanga biak te a felin a friendship ema mil shat anga in ngai na tu nga mai te chu kil khata changin ka lo thiek ru ve veng veng thin ka chung ril hian mi anur fowa ma se he orol hian au chhai ro angam le thin si lo ka chan te la chuan an hailo na samai kan in kom deuh chot boka kan ti ho changa aruka a chanchen kan soi chang te chuan ka lo lom ro ve thina shil top ro ti in thuron min pe fawa ma se ki chuan ka ngam ri si lo belwal walawal ai chuan ti in a shat ve lo ka leiril lo tu chu aruka engma shin lawa ompo chu ka hnial lo le mai thina akyanga hun ka mana mi biak ve chang te hian ka hlimin ka lom thei a klasa ti hial chhut dun chang te kan nei ve zeu tamai nuam hi kan ti thei khopa ama hnaya ka om chuan ka chung ril chu a hlim veng thin ti reng ka bula thu ero chuan a sha der si lo mangai ne in thup kan ti jok don nge ti chuan hun le ni alo ral zela second year kan ni kum ni ta in ka sha ka chan kom te nen nge mai chuan ni khat chu khon khan mai hian nula lam chen kan soi hawa chuta chuan kha ka SITARI kha soi chho a aron chang le ta ka chian chen khat te chuan i pa lo ti in min dema i shil vat lo chuan ni chang lowang mi inan lwa lan mayang che min ti thina ke apo chuan chutia min soi thai ka ti don nge min tur fo ta ka chuan zan khat chu ka in ngai to a phai sena shil ve nge chu ka tum ta a chu mi tu ka chang chuan hun tha zong in ni tin mai chuan ka man hlel te maya ni khat chu vanne siamin period of kan nei ta banala hun si lo last period kan la nei wangin nga anga ya chu hun tha chu bo pel tum lawin in lapa takin ka hwai sen na zong nen mi an tam vak lo lai ruma kanom lai chu in akyanga mun ol oma chuan ka va thu thwaya ta chuan ani hne na ka chung rila ani na chan vo zong chu ka puang chhuak ta a oi ka rei a thleng thoyang nge khoi koi ma a thleng lawang le ti in ka za ruk awang chuan ka sa phula lum ka ti in ka zam maya ka sa pupin ka in sha chutia ka chung rila omte ka in soi chwa zo chuan a hne na chang chuan a chana ka be sei ve nge ya ka be sei anga min du na reng alo nei ve lo ani vai chuan ti in thin phu de pin alam chu ka hoi renga a olo chwa hun chu ka ngak ta vung maya ka swang to na anga ni si lo chuan ka zak don bok si ti in ka ril ru chu thleton angin ka in ngai to ro neu boka zam le lau chung ril tlan che chung reng chuan a chana chu dong song turin ama lam chu ka hoi pheya ani chuan makti hian ngai thu tak lawin min lo changa ka be se ya phalo chuan ka ril ruat tina a ki chuan ka zot non le a ta chuan ani chuan ti hian min chang ta a ka du ve lo lam chen ni lawin chan ni zo kang chu a nget zo ka ni ti in zakril ru tak ril ru nam lo deuh chung chuan last period chu ka mang zo ve thei sha ma chu mini atang chuan ka zakril ru maya ani chu ka mu zak bok si nol nen engia danglam na ti in ka be sei ang chan na ka mu lawa wang chuan ka love story ve chu abul ka chan ve don chawe moti lain be sei omle o om ve a kalaka a be sei na min siam tu in ka mangai na ve ka min chan ve lawa wang chuan ka jin kong love story chu chhana chuan te top turin min lo chan na chuan ka lunga dum mat lawani vui viau don nila ani berin ka shebok si lo vui viau thei turin alaka chan vo ka nei bok si lawa chan lo mangai na chuan omati nuam lo ve tak zet mai zan alo thlen te chuan ani va biak ve ot la chu ka zakru tlat to bok si a bechakin ve viau mai la zakru min ama chu ka zaru ta maya a chante midang te bula asoyang ti mol chu ka hlawa shil tamai se ka za tur zia ka dona katan class kal thlengin a shi om pha dona ni ma se ani chuan kalaka vo in ni thlengin chu tiang chuan ti lo kalaka engtik lai ma in ril ru chhia po ngai lawa zil ka ngai na min zilin hau ka ngai na min hau ngam tu ni zokin katan ka chunga thata chwa reng fo thin zo ka ni chu chuan ka chung ril fanin ama chu ka ngai san pha zo khiala ma se ka be se ne ero athi the ngai chuang reng lo ka chan te chuan ka result chu sha chak in break a min zo ta a chung nal ve tak
leili rang ve thin tak dak zara thian ti zinga thin kha chu zo na awang chuan ka le to tatlat mai ka thian te chuan be sei le ngak hlel takin min lo en ho hloma thok te la in kan in ti huaya in ti ril ru khau takin kan chan chin chu ka hril fai ta vek mai ma se ka thian te chuan min dem chuang lo ke ma zok chu tu shat pui ve si lo khian arukin ka zak chem fo thin ka thian te eru an fela kamal phau na tur le za na tur lam hoin engma ka SITARI laka karil ru chu an soi chhuak ngai lo thian tha hi an ni em mai ani an ni wang chuan ka za na te pon zia lam panin an ji nga chuan ka zengai chu ka pule theita a ni khwa lo re chuan ka du na chu tlemin ka siam rem ve thei zela a be sei ange in a thian thatak ni tur chuan atan ka tum ve chanta ti chuan ani chuan a har sat na te a du zong te shilngam khopin thian ang chuan kanin koma kanin po ta ema ma se chung ri la ero ka hlim fam kim thei si lo a chan chu ka chung ri lina chin chha dan chu thla khara ti wangin kalaka SITARA nei thu te an soi phei chuan zalo tak mai hian toy takin kanui thin ma se ama kumli a man changa in bia ke ro chu ka phur reng thunga ani chu abai thei ema college te zawin in mu akhata in biak pu akhat ta hle mai in biak chun pu zo na ba khan thlai thlum vak nan huna nei ngai lo enge mo changa min ron biak ve chang te chuan ka chung ril chu lomin anui ro ver fo thin hun le ni te alo ral zela puitlin lampanin ngai to na man na sat lo thei lo hun alo thleng ta chung huna meu chuan enge mo changa sha chwali ani chang hian mangai na ain chan mangai na hian adai re zo ke moti in ka ngai to ta a he in ngai zon na a chuan thik na le khak na ten hunan lwa thuk em china khovel taka inzom na phei chuan kar khat pu adai zo lo ta emoti turin kan tun lai khovela mangai na dik awang ta hle mai khovel dik tak le khovel ma chwana in shat na le inzom na chuan area dai lo ti hi kanun chuan azir chhuak ani chu zan ro sur na sa hnoya chuan ka u nui hiawa chuan a college kal chan chin chu min shila ngai nom ka ti in ka va han kham lo tak zan khodai tur lo sor khom le la ti in leng hon ar chuan kar min dan ta a atuk zan alo thlen chuan ma a kanau sial namte chu aron lenga ka u nui hiaw kha le chen min shil to i SITARI mel thadzia le du tur zeila soimia lo chuan engwanga chu tiang chen chu du a mangai reng thei nge ini ti in min zot tarewa ti chuan azo na chu chan sakalo ngai ta ti hian kan chang ta alom le ni a chan chin ka soi hi chuan ka tui thei lu tuka ka ba noi zela tin ani ani chu zonuwa chuan tok teu tak fit nga le inches nga vel van tlang ve takani ome ami zia chumo atong tam ngai lawa angam patna chan thatak bulani lo chuan kil khata ngoi ringin nung chang the in a huna mang china chuan malzaya thiama ma se ka hmuwa chuan azai thadu ngai lo asam chuan akonga vo phatre pa mai sol lampanga ni a asak mele ro kamita chuan atok maya ani aya hanthlan le du tur kha chu ka shat miao lo wangin ani chu katan chuan thahlia takani apian po zonuwa chuan apa ngai ka ti to kha mi chen teu chepa a in phaman tok vel cha hi ani ome hun le ni aral shat jeng na ero acham reng si ti chuan amana shat ve si lowin ka chung ril chuan a zona wai chu aban san thei chuang lowa in ngai zong si lo chuan thil pakhat minin po tir tu ama chu thil wang chuan ani he chung ril hian a hlim le alom te alung ngai le acha te a shata a zona awai chan chu ni chu thil chu kan nam la ma thiamin moi taka zo thwama in bel chunga nui sang pa alam te chu mu nom le thlir nin omlo khop zoni amole kan let le duayange o college ka kalaya ka activities in manna te chu NCC cultural adventure literature club henga te hian in jak lut ve in enge mo kha chu ni ve nge kha katuma kan ti kwal den ve a enge mo bera chuan ka ti mi tak tur ka tui pui hle tur ka tong ve ma na ti in adventure club ka in jak lut ve kha chu engma lo mai angani omzia omlo kan hun lai khan an checking hun kha ka in hlo du hun ti ania class of mewa han be tan chuan ka len ve don lowin ka sha reipo ka man lo an ban po ni lowin mani in ban ka ni jok ome adot lia chuan NCC kan chan tir kha chuan army officer te kha ka han gym ve kha ania
tu nu a ka ngai to le thian ka nui ti aza deuh junior te chu kan che thei hle maya ke ni aya no pangpo ke ni aya an reng ka san chuan senior tia ui san ngai thin kha ni shi om ka tia ka har sat ber chu ni kan sha chan ve ngoi kumlama kan nau senior ti ngai kha chu mishing na atang chuan har ve takani ma se ka ve chungin in von dan tam tak ka zir thiam ve mana heipu a uniform le engemo a be bom a chek no ka tam e ma wangin ban san zai ka rel le ta a dot lia chuan literature club an thoma dima an omli omlo po a shat manglo ka bange min ban nge engma ka shazom ta lo activity sa ka she ve ngai lowa ka in bana ngai le mayang apom the thawin ka ring a to bira chuan cultural club hi alo ni ta a he club ka inja lu hian ka SITARI chu kala shelo tuma te vakshat ka nei lowa zirlai sang ni chuanga khan tang thlia thamlek mil shat ka nei ome chuti khopa ka lu tira mil shat nei lo kha he cultural club awang hian college chu nuam ka ti in ka hlimna ber activity salo ni ta ani a chan chu class ban ve le tlai tin mai senior ten lamjir tur ti in group an posa lamjir turin michitin michitang mizorwa zirlai te kha kanom khom ve thina kabul chan tera changin cultural bi ka chuan shat ka hlobik ngal ema a chan chu he kan nam lam hi ka thiam sa deuh vek wang ani junior ni ma ila a thiam lo zir third tir te kha lamjir tir turati ka ni ve thina ti chuan mizo chung nge mai le a practical nge mai chuan tlai tin mai kan lam ta ho maya chen khat min lo thlir thin tu phei chuan a pa vak lo anyang a te min lo ti chu ni in a zia lo lek thin ti chuan chutia thil chi sang ti awang chuan zirna shula ni si in kanun chu ka zo zela ka SITARI po keima ang thau chu lo ni in namlam chu alo ti mi ve em awangin makka ti zo khiala chutia lamzira tlaitin hun kan mandun thin wang po chu anima na ani chu ka du tak em mai ni atir lama ka soitak ang khan ti chuan emo functiona te chuan kan lam hawin kan hlim thei em a chu nam lama wang chuan state pon hiala te jin chhuwa chang kan tonga nuam kha ka ti in ka wahan kham lo thin tak ti chuan kan final year lo thlen ve meu chuan student union chu in thana lo huna ke a thing tlang pa satlia ve mai chu cultural club a semester tlana kanin man ve ta ka wang chuan cultural secretary post chu ve tura tan chuan som ve ka ni a line up ti ila kan sha thiam dan tur chuan an pola tel ve tur chuan pol ni atang som na kadung tamaya makka ti in ka ti mi ani ve do nem ni te ka ti hiala ma se line up pakhat jok ka chan pa te lam chu on ve tur ngen ni in a thei angin poster te siamin campaign chu kan han chan ve ta alom mule class 10 maya chuan vote dilin kan kalkwal ve a rin ain a ha thak du ngei mai nila chu asa thei si a chung hun lai vel bok chuan lom ka chung ril loma hlimtir veng thin tu chu ani nge mai khan ka tin lo hlawa thei patop chwa min lo campaign puya vote min lo zon pui ti shat na le mit nge ya mo na khan adu omna avan so nget non chiang CMO SU posa chuan vice president general secretary GS assistant secretary games and secretary and assistant debating secretary te assistant common room assistant magazine secretary le assistant cultural secretary te assistant te post som pakhat oma chuan cultural secretary post chu ve turin ka campaigna ming ka thelut ve ta chu ania in thlan ni tlain vote chhar ngal thin ania chu mini alo thlen chuan ka zam ve takzet principal office ko ta candidate te in line tir ni in kan vote mo dan le thlin dan chu puan ngau ania cultural secretary a ka elpui pa hi an soi dan chuan aizol kho chung mi hausa mi om thei chung kwa ami ani ome ka zamru ve hle maya ti chuan cultural post result chu an ron puang ve ta van ne siamin min tho pui tu le min lo tran pui tu ti awang chuan a vote motam zo ka tangin tlinga puan ka lo ni tamaya makkati in ka hlim ngei mai ti chuan zirlai sang chuang ai o tura thlan tlen ka ni na chuan anta na thok tur chuan chanvo min pe a ka department chan cultural club a chuan tlaitin lamzir tirin hun kan manga zirthar member lo lut thar te chu member ni tur ti asomin kan bai ve le thina heng ka baina phena hian ka SITARI kha a reng ti kha lo shereng ula o he ka chanvo min troi om thaber tu te zinga mi ani tlat na chuan lom ti du om le zwala aruk le zwal tura chungrila azun ron nem kai non on le tu chu
ma se ani ero chuan engma a hre ve chuang lo ka om lo pun ka ai o turin ani chu ka ringa min ol tu ani zok ma ome chu tianga ka du anga lo ti tur le chumi khami chu lo ti ru ti a ka changa mani fowa wangte po chu ani ang kalaka chuan aron vui ve fowa ma se lo hnem chu ka thil chak ber te zinga mi ani tlat thung si hun le ni te alo ral zela graduation day chu kanin hmu theina kan in kom top na tur chu alo ni don tareng mai hun chu kal chak ka ti in theini se chel din tak kana pa ma se a thei si lo ti chuan college kan kal top ni graduation day chu alo thleng ta a ani chu awahan ron moin awahan chelo tak em o function te tluang taka man zo hnu a party na chuan hun top ti sha in atu at ke mai po chuan lam twal kan pana ta chuan ani nen chuan lam dunin khazan kha avan hlubik tak last night antia po alas big reu hian ka chung ril chuan apom hngetlatani ti chuan college chu kan zawa mani mazona chona thar ma chon turin mani kong chewa chuan kalin kanin the dar hlom ta a ti chuan ani nen po kan ma chop kong zong tur chuan ti shanin kan om ta in hmu thein in bewak to lo ma ila chu ka SITARI ngei mai chu ka ve em reng fowa nol de na chan vo hlo ma ila alaka chuan ril ru chhia reng ka pu phal lo in hnem nan ka mang mai thin zo ka ni chutia college te kan zo hnu chuan in biak ron na emu in tiam ruk na engma om hau lawin thiam zir na sang zok beile turin vanne siamin university pakhata chuan zirlai ni le turin kanin tonga ka class kalanom zwa le phata ma se college lama ke in ka department ka thlak san wangi ro chuan department khata kan loi dun thei talawa ma se ani ne na university pakhata kan kal dun le ta ti ka shat na ringot po chuan ka hlimna a thlen zo em thung university khata kal ho tanana na chu in ton ni lo her chuak le ta a ka chung ril chu alomin a hlim ngei mai a ve ruk em a mangai adu em mai atong le chu a hlim ngang mai tu shat pui si lawin ti chuan lam koya chuan in tungin chanchin soi turatama enge mo chu ti dun ve malin university nuam ti le ti lo te a climate te kan soi ve luama ma se sana in huna vondik ema wangin ani nen chuan in kom dun hun na po nei rei man lowin kanin thachena ngai le ta a chan chu kan veng omna in an lo wangin kan class bang khona tur ko ngain ang lo ani ti chuan ui tak chung si le khamlo em chung se chuan ani le o ti in kan run lam kong chu zo turin kan in liam san le ta ti chuan ani nen ton ni om le zeu thina wang chuan ka hlimin kalom thei em a akianga ko om chuan ka ngayanga min ka thla muang thin nuam hi ka ti veng zela ma se ani ero chuan chutyang feelings chu anei ve lo ero ka shelo tluang tak le thadakin university chu ka zo ve mai don ne moti a ka be se ve em lai chuan natna in min man tatlat mai le class po ka zom mu mal theilowa damdoi in lama admit ngai in ka hun chu manalo ngai ta chu ka damlo na chuan min ti re thei em a lungai in ko harin hniam tu ngai in ka lunga leng thei em a rin lo le ka be se phak mya lawin ka SITARI ngei mai chuan natna khoma ka mut na mun nge ya chuan e tu nen kalama ron pana nui sen chunga ron kal kan muthut mai chu ui ka re ka hlima kan lom zia mai chu kadam song in ka sha ti chuan ka mut na bula chuan ron thu in engei ana u azo na kha chana van chak ombik tak chumini ze chuan sana chu ka horum romani aba na lo vai chak lu tuke moti turin alo tlai lam tamaya ti chuan in khamlo tak chungin lodam thazel la o ti kam thanen ani chuan mi ho san le ta a omlai boruak le a ho hnu a kandat na khum boruak chu in thlau takani a ruak hwai hian a sha thei muli thatle zia lamte pan chho zelin damdoi in atanga chuakin mani kholama dat na nen ka kira u kalai hi awahan na tak re theina hne in thiam na chuan mi achoi kang ve do ne moti in a aya berle hnyama chunat na chuan min hrai lut ta si a nun hi awahan be dongin soitura van wang du em o thiam na du in khopuya om thi chhong ti a mani runa loilet zong tu chung kwange loma hlim theibi kangni ti in karil runa chu karum ve fe ya ma se min en kol tu le min din tu du dana om hi kandam na tur zo ka ni ti zirti ra ko ho ni in ka in chata a ti chuan chu kan dat na awanga akum te meuk mai ka in en kol ka om hnu
reife kadam that ve le hnu a zan khat zai ngai thlapa a ka chin siar lai chuan ka SITARI ngei mai message ka dong hlola ka phodeu zok thei u athilo he ka thin lunga hian ka SITARI hi athimot lo ti chu hairwal lawin keima chuan a chianga idam thatu em enge ti thina ti in a message ka dun chu reply in kan in koma nuam kan ti in ka hlim ngei mai ma se ka hlim chhane ro akyanga ka suilan arem ve to silo karil ru angpumi ani ve tlat lo wangani reife kanin biak ve hnu chuan motora in mangtha in ka phone chu ka da a ti chuan keipu mangrama tal mangai na chuan mangai na ve ka min chan be se chung chuan ka ching ve ta ani atop ta